Dam leh tlang khatah bung 43na ziaktu V Zothansanga Amos-a pa. Sahmul phah thla zan thiang raih mai ti thiang leh zual turin chhawrthlapui bial eng kuk mai chuan a mawina rawn chhuahin lungsum khua chu a rawn chhun eng ut a. Zotlang sang tih takah a boruak pawh a vawt var mai. Naupang lam chuan thla eng lawma pawn tawhin veng hrang hrang an suar tluan a. Khuangchawi hmang tur khual val te chu lungsum nula hmel eng deuh chinah chuan an ther heng huang hlawm a. Tual chhung val te lah khual nula te thlenna tlai lama an lo chhinchhiah ruk kiau tawh avanga zawn buai ngai map lovin an inhnawh lut tuau tuau bawk a. Rawl thar zawlbuk kai tir, lengi te in la chuang kai ngam si lo te chu nuthlawi lai zapi te luh ka lerah chuan tui um leh chhep chher phuah chawp te nen an zai rawng rawng thung a. Khual buan tur an tam dawn avang leh tlang hrang hrang buan chak te zawlbuk an kai hlawm dawn avangin haw tlai erawh an hlau thum hlawm thung. Hetia val na zawng leh tual chhunga inham puara Inlek pukna zawng te engmah ngaihtuah lek lova nula tap chak zawla sapui an cho kuk kuk lai hian a saseh chin tak taka lal leh khawtlang muan thintu leh an muanpui thin pasal tha te erawh lungsum thlawh hma kawng kum kal ta fur laia an upa kap dai te sechal sapuina keuhna Mauhak kawn mualte pahnihin kawng tum a kar chehna hmun lungpui inchhawng thluah maiah chuan Nghah neiin an thu ngawi far thung a, an chet dan an fimkhur sawt em avang chuan an nghah mek chu a hnai tawh viau a ni ngei ang le. Thutmuan ar khuan hun vel a ni tawh ang tihah chuan an hma ram lam kawngah chuan aw thian kharh ri an hre ta. Zawi hle mahse, pasal tha rual fimkhurna thanlenpui tha tan chuan Ral khel dar ri ang mai a ni. An silai leh chempui te siam rem sang sangin thaw an la ham ham a. An mi chan te pawh an rawn lang tan ta. Thla a en em avangin meichher pawh chhit a ngai lo bawk nen an thla a muan hmel ang reng khawp mai. A hnung lama kal palian thelh thawl tak mai pakhat erawh chu a fimkhur hmelin a hawi kual valh valh reng a. An mi chan ten an hum an rawn dai lut kim ta. A hnung berin Mangthanga leh Thanhlira zawn an dai lut fel chiah tih chuan Lungsum khua ten kan lo lawm a che u. In hriam hrei te kha thlauh ula, kan lo chhawk ve tawh ang che u. Ti fiak deuh thak ri chuan an kawng kal chu a kham chiang kher mai. Engmah tihna chang pawh hre lo chuan an hawi ka ho hlawm a. Tun bak ka sawi nawn tawh lo vang. In hriam hrei kha theh thla ula, ban phar nghal rawh u. Rawn ti leh ri chu a chang ta fek fawk bawk a, an harh deuh kawk a nia nge. An silai leh fei te chu an theh thla phak phak a. A hnung lama awm pahnih te erawh an awmna lai thingkungin thla eng a hliah deuh avangin a thim deuh nen an silai thloh ve ta mai lo chuan anmahni rawn autu lungsum pasal tha za tawn a. A tawmna lungpui phen atanga lo ding chhuak mek chu kah let tawp tum chuan an silai put lai chu tin kawh thutin a hmeh perna chu an kuai nghal rap a. Mahse an hmet per hman ta lo. An sir thingkung bul atang chuan silai a rawn de alh puat a. Pakhat zawk chu silai mu chu na len vir nawk a, pakhat zawk pawh chu a thinhnun takah feihrawl telh tawlh rawn inthil hrawi avang chuan a thlep hnawk a. A silai chu thlauh chawrin kawng tum char laiah chuan thih sualin a zi awr awr a. Chalkunga chu rawn chhuak chat chatin hmelma pa thinhnuna a fei bur ngawr chu a phih phawi zawk a. At so duh in la awm chuan in che leh thei ang, an ti nghat a. An zinga hotupa ber ni awm tak chuan a fawng lam chelhtu in ni bawk a, ralthuam keng lo chungah chuan in pawr ve hle mai maw? Engvanga min lo bei ngawt nge in ni? An ti thum dut a. In thil tum ti sukuk turin mawle. Bak ang maia khaw en laia chhuak ngam lova thim hnuaia hriam hrei nena mi khawram chhunga tei nulh nulh ho hi ka hlauhawm ka la hre ngai lo ve. Chutia chhuan lama in hmang dawn a nih chuan i chempui kha i chhar thei ang. Tiin Chalkunga chuan a kawl zala a chempui chu a phawi nghal zal zal a. A phan chang ber pasal tha za tawna ber lah chuan, Umm, a tha e. In man buang bara Khawchhunga inthlen chu a buaithlak mai mai. Mahni khaw tana chhuak ngam the thaw kan ni hlawm bawk a, Chempui nen helai hmunah hian a mal malin kan inral raih ang. Thu leh a awm tawh tur a ni lo. Manga, Denga nen khan meipui han chep ta che u. Thla eng ngawt zawng kan thiana te mit hi a fiah tawk lo vanga, Pialral kawt chhuah Pu Pawla hnenah chhuan lam siamin min lo hek hlauh dah ang e. Tih pah chuan a ip te puia a tah reuh chu phawrhin a chempui chu a tat nghal hauh hauh a. Chalkunga chuan Zatawna chu bek bawrh sapin, An kim ka ring lo tlat mai, thu zawhfiah tur pakhat chu zuah ila a tha lo maw? An ti sa sa a. Zatawna pawh chu bu nghat nghatin Pasaltha Zahlira chu a chempui tuai vut vut chungin a rawn pen chhuak chhut chhut a. U Tawn, khawnge keiman hma kan hruai teh ang, tha reng min sen thlawn tir ngun ta. Tunge rawn chhuak hmasa dawn che u? Ti chung chuan hmelma ho chu a enkual vulh vulh a. Hmelma lama an hotupa kaihza vengtu ber, Pator tha leh lawih tak mai, Thangdula chu rawn pen chhuakin, Keiman hma kan hruai ange, aia khawte zawk lakah tumah tlawm loh tur. Ti chung chuan a thiante chu a melh kual nghut nghut bawk a. Dengvunga chuan a chempui rawn pein meipui eng hnuaiah chuan an inveh nghal tho tho va. An pumrua a intiat dunin an che pawh a khawr lo dun kher mai. Vawi leh khatah inbawh rawpin an chempui chu an vai chhuak dun fua a. An chempui inkhak ri pawh a fiah duh kher mai. Intiam rual ang hrima inthen phakin an inve leh nghal tho tho va. Thangdula chuan meipui chhe lam chu hnaih hrut hrutin vawi leh khatah thing thunung ling huam mai chu phawi thutin Zahlira chu a nawr nghal sawk a. Tisa kang rim nam rum rumin Thangdula lah a then thu thung a. Pasal tha ngawl tawt lutuk Zahlira erawhin hrehawm pawh a lang lo lui tlatin Thangdula che fuh in ti then sung lai chu Thangdula che fuh in ti then sung lai chu hnaih chilh thutin a chem lek kang lai tak nak per chhovah chuan a chem hriam bak hlur mai chuan an zai hrawih mai a. Thangdula chu ṭe thawtin a kun ngawi a, Zahlira chuan persawn zauh pah chuan a chempui chu a vai leh zauh a. Thangdula ban puam chu a kak leh nghal duai mai. Thangdula chuan harsa ti tak chuan ban lehlam phar chhuakin a chempui lek chung chuan a tawlh hrut hrut a. Pasalṭha Zatawna chuan, Hlira, hma bak kan la ngah e, han tling tla thuai teh khai. A lo ti nghut a, Pasalṭha Zahlira pawh chu bu nghatin, Kha aw, pial ralah ka rawn bawl turin min lo hmuak dawn nia. Lo chhinchhi ang che, lungsum pasalṭha Zahlira ka ni ngai e. Ti chung chuan hnaih phei thutin Thangdula chempui chu a vai per lawp a. Chumi rual deuh thaw chuan a chem chu lek kawi zawkin Thangdula nghawng zawnah chuan an chhuah leh nghal zawk a. Thangdula nghawng chu rino chawkin a lu chu a uai hnawp a. A hrawk hrui leh vun tlem chuan la khai der derin thisen chu a baw chhuak hawk hawk a. Zahlira chuan Thangdula lu chu phih hrawiin thisen chu a per chuai a. Le, kei ve thung aw, tunge rawn chu chhuak ve dawn che u? tiin Zatawna chu a rawn pen chhuak thauh thauh va. Ni lo ve, pasal tha lo hahdam rawh, i naute kan awm hi, tiin Chalkunga chu a rawn inperh tho nalh a. Chalkunga'n a chempui a phawrh chhuak tur chiah chu hmelma lam te chuan thih leh thih tiin lei an theh thlak an chempui te chu chu thutin Chalkunga te chu an rawn bawh huk mai a. Chutia an rawn chet thut ring bik hek lo, chet mai nachang an hre bik tlat lo. Chalkunga mite aia a chung nunna a rawn lang leh ta tlat. Hmelma lam ten an rawn bawh chilh hman tep tihah chuan an meipui chhe vam huam mai a inthawlh ling huam mai. Thingtuai ro chu phawi thutin hmelma lamah chuan an vai per chuai mai a. Meilingin an taksa deh avanga rak thawt thawt hmelma buai lai chu chuhin a chempui vai chung chuan a va inkhawh lut rawp mai a. Mihring tisa rino chak chak leh na tuar chuan a zui nghal zat a. Pasaltha Zatawna te pawh an hamhaih buai rehin an chempui nen Chalkunga lamah chuan an tlan phei nghal a. Khawnge kan mi dawi zep tenawm ho chu inchimih thak teng aw? Tia au chunga Zatawna chempui vai fur fur chunga a tal chu a na rem rem kher mai. Dengvunga leh Mangthanga tha zalak lawh lah an kut thlak a rangin an tha pek a na bawk nen hmelma lam chu an tlu zo rang kher mai. Hmelma lama chet thawh ve duh miah lo. Thu ngal mai chu Zahlira chuan a chempui nena panin sah tuma a chempui a vai tur chiah chu Chalkunga chuan lo dangin, Pahlir, a tawk rih e, insum teh khai. Hei chu chin hriat nan i zuah rih teh ang khai. An tih chuan thinrim lutuk insum nasat avanga khur deuh hluk hluk chung chuan Zahlira chuan a chempui chuan an nawr nawk a. Aw le, ni ang hmiang. Luhlul chhuah chhin se ka ti khawp mai. An ti hram a. An mi man pa chuan a mantute chu zam bik map lova enkualin, Aw le, in vo zawnga ka min an tir in tum a nih chuan in duh in hmu bik lovang. Tha takin in dawr ila. In duh ang, ka hriat zawng te a awm a nih chuan ka hrilh ang che u. Dawi zep vangah chuan min ngai bik lo va niang chu. Ti fel fakin zam aw leh zam hmel a chhuah map lo. Chalkunga pawh chuan chu chu hai lovin a hmuh hmaih hauh lo. Mi huaisen tak leh mi dik tak a nih a ring hmiah a. Chuvang chuan Zatawna chu bek bawrh sa sa in Zatawna a buk nghut nghut takah chuan Titeh thiana, heti lai lung chungah hian i lo inkawm lawk ang hmiang, tiin an mi man pa chu a thlek ha a. An mi man pa pawh chuan zui ve nghalin an inbeihna bul kawng sir lungpui chungah chuan thut hmun an rem sat sat a. An thian dangte chuan an inbeihna hmun te chu tifel faiin hmelma ruang te chu a tuk zing lama tihfel turin thingzar leh lungte chuan an khuh liam luam a. Chalkunga chuan a bula tlangval thu ngawi ngal chu a vaibel chu an peh tir ve a. Chu tlangval pawh chuan lawm taka pak tulh tulhin a bula tlangval chu chik takin a melh leh vang vang thin a. Amah aia naupang mah tur si, a thian pasal tha phan chang zawk ten an zah ruk dan te a hmuh chuan mina mai a ni dawn lo tawp tih chu a chiang ngang mai. Chalkunga chuan, Khaile thianpa, Mi huaisen leh mi dik tak i nih ka ring a. A hun lova luhlul chhuah a rilru kawi pu mi leh him duh vanga dikna bosan duh mi leh dawt sawi pawi ti lo chi i nih lah ka ring hek lo. Tha takin ka zawhna te min chhan chuan ka lawm khawp ang. An ti charh charh a. An mi man pawh chuan dar thanga ka ni e. Ni e, ka hriat ang zawng te a nih chuan ka hrilh ngei ang che. A lo ti ve sap a. Chalkunga chuan, Khawi khua nge in nih a, engvanga ralthuam famkim nen a zana zana lungsum pan nge in nih le? an ti sap a. Darthanga chuan, Lalzahmuaka khua ral vawng tuiliak kan ni e. Sawi tawh ang khan dawihzep leh him duh vanga inpuang ka ni lo tih min hriatthiampui ngei ka beisei e. Ni e, lungsum kan rawn pan chhan chu rawlral a chet pah a khaw enthlak a ni ber e. An ti ban chat a. Chalkunga chuan lungsum thlawh hma zau tawp ber ral lehlam kham sang taka awm te kha in nih ngei ka ring a. In sul kan rawn zui thui khawp asin. Ka lo rin dan chuan sawm tha lam in nih ka lo ring asin. Tiin thian dun titi phungleng sawi dun ang mai chuan an ti chhuak an ti chhuak leh bauh a. Darthanga pawh chuan, E, khai a, tun min hmuh kan lo inring lo asin. Nia, sawmpanga lai kan rawn thawk chhuak a. Kha kham rang pukah khan inkulhin zau vela thlawh hma kan an awm tak lovah chuan khaw chhung lama chet thawh mai kan rilruk ta a ni. Han sawi tlang ta law law ila, kan lal Zahmuaka hian lungsum lal chhungkua hi huat chhan tha riau a nei nge ni? Tunin khuang chawi tum pawh hi tihsukuk tumin chet a thawh nasa khawp asin. Kan chhak khua thleng reng khua nen an inhmuh thiam loh nan thiam takin kan khaw chetna chu thleng reng khaw chet anga lantir a tum pawh a hlawhtling thawkhat viau ni tur a ni. Ka pa hi Lalzahmuaka khawnbawl upa a ni a. Kan Lalpa leh pasal tha te rilru suk thlek dan hi tha ti lovin Kan lal pawh a kam thawt ve thin. Mahse, kan lal hian eng he hu ah ngaihsak lovin ka pa pawh a rorel dan kham zawnga khawsa lo turin a kam khat zui ta dah nen. Ka pa pawn ngawihah a tlak ta mai mai a ni. Kan lalte rorel dan hi duh lo pawh kan awm nual mai. Mahse, eng han tih theih nei chuang hek lo le. Kan en liam tlawk tlawk a ni ber e. Tiin vaibel chu a hip kawk a. Chalkunga chuan, In thian dangte chu khawi lamah nge an thang ve tak le? Lo hlawhtling ta ni ula engtia chet zui nge in tum? An ti leh chu Darthanga chu ngawi vang vangin thawpui a la halh a. Puk hnawh an ti ta in ka hria. Kan pasaltha te pahnih bakin an la hre bik kher awm lo ve. Chutah chuan kan thian dang te an lo hmuak dawn a ni. Thlawh hma lama kal lu lak tur an awm tak lovah chuan tum dan thlakin keini hian chet thawh rih lovin khawchhung vel kan lo thli thlai ang a. Thing far zan, zan lai vela chet thawh turin min rawn fin dawn a ni. An tih chuan Chalkunga chu a bu nghat a. Khuangchawi hi Mizo sakhaw kawngkala rahbi tawp ber leh ropui ber, in lama thang chhuah nana a hmawr bawkna a nih avangin a hunah pawh Zoram hun nuam ber pakhat leh thla en zual hun an thlang a, a hmingah pawh Khuangchawi thla an vuah hial reng a ni. Amaherawh chu harsatna chi hrang hrang an tawh avangin lungsum lal te khuangchawi tur erawhin a hun takah pawh hmang thei lovin Sahmul phah thla, thla bial hun hi remchangah an la ta ngawt mai a nih hi. Lungsum lal chhungkua te pawn khuangchawi hmanga tih tur pawimawh, sakung, chawnfang, sedawi chhun, zan khuang leh mitthi rawp lam zawng zawng te an ti fel vek tawh a. Heng atan ringawt pawh sial leh vawk an seng nual tawh nghe nghe a ni. Khuangchawi hi in lama thang chhuahna vawr tawp a ni thei awm e. Anmahni ropuina a nih rualin mitin ten an zar an zo theihna a ni. Khawnge, vantlang kan hrai teh ang, miten ka zar zovin puarin tlai teh se, an tihna kawng khat a ni a, a mizo veng veng hle. Khuangchawina atana ran ngai, sechal pahnih leh sepui pakhat Tlang phal an tih chu lal in kawt kaia an seluphan siam tlar banah chuan an thlung ruau a. Thlengreng lalpa leh an upa Tuahzovan lal an do let vena sial pawh upa hranga kawtah an thlung run bawk a. Khuang chawi nana an se chhun tur ber Sepa zinga a lian ber chu khaw biakna tur a ni, sakhaw lama hman tur a ni. Tin, ran talh ngei ngei ngai vawk pasut nghak pakhat leh Vawkte nu pahnih pawh Lalin luhka hnuai an thlung ran bawk. Khuangchawi hi ni sarih lai te an hmang thin. A ni indawtin Sehawn ni, Puzu ni, Khuangphuar ni, Khuangchawi ni, Khuangchawi nipui ni, Khuangphum ni, Tualphiah ni, Feimung sil te an ti a. Lungsum Lalkhuang chawi ni pawh ni sarih lai hmang turin an inbuatsaih a ni. Lungsum Lalkhuang chawi ni zinga a ropui ber tur leh nghahhlelhawm ber in lama thang chhuahna vawr tawp hun a ni lin a, khuang chawi nipui ni a lo her chhuak dawn ta. A uar lawk zan nula tlangval te nghahhlelh em em thingfar zan a lo inher chhuak ta. A boruak ti nuam tur leh Chawih mawi turin sahmul phah thla, ar kai den chhawr thlapui eng no nghulh mai chu thimhmul atangin lungsum khawchhak lama Kawlhawk tlang chhip atang chuan a rawn dak paw ho mai a. Lungsum nula tlangval leh khualval te chen chuan an helhawlh chu an za cheng tawh mai a ni. Zan tir atangin lal in Chawngpa inah an lut khawm tuk tuk a. Chawngpa te chuan nula leh tlangval te in tur, sumdeng zu in tur chu an siak eng kulh mai a. Tlangaupa chuan phur takin nula tlangval te chu a lo kawh hmuh zel a. Nula tlangval an kim ta maw tih chuan lungsum val upa pakhat Tuahzova chuan an khaw nula tlangval tlawm ngaihna leh inlungrualna te, an lal rorel thiamna te chu uar taka fakin khuangchawi theia an lal chhungkua te Khuanu leh khuapa malsawmna an dawn avanga lawmthu te a sawi hnuin Chawngchen zana an awm dan mawi leh tha te an sawi leh dap dap a. Chawngpa Lalthangvunga chu chak lo tak chung leh hlim tak si a rawn ding chhuak vein an tana nula tlangval te hlut zia leh an tel lova engmah an nih loh zia te sawiin hlim taka hun hmang turin duhsakna nula tlangval te chu a hlan ve nghal a. Chutah val upa chu lo ding lehin, Khai le, lungsum lalnu leh val rual teh u, khaw tam takin an hman ve thei lo, Chawngchen hun lawmawm kan hmang dawn a ni a, Chawngchena zan tlaivar kan inhuam reng em le? a han ti chu, Huam e, huam e, tiin an rawn chhang rual dual dual a. Val upa chuan, Aw le, Zai tan hmain hun pawimawh leh thil pawimawh tawp khawk kan hmang leh phawt ang. Lungsum khawmuanna leh himna tura sa leh ral hma khaw tana mi chhuan awm. Tlawmngai leh huaisen, hnung tawlh ngai lo, zanin hian chawimawina nopui kan dawm tir dawn a, chumi hma chuan zai kan tan thei lo vang. Lal leh khua leh tui tana thing serh sat ngam, chawimawina nopui dawng tura kan lal leh upa, pasal tha leh val upa ten an thlan chu Khurpui veng tlangval Thanghrima a ni e. Lo chhuak sela kan khual lal ropui Vangpui Lalpa Laltawnphunga'n Nopui a lo dawm tir ang. An tih chu kut an beng hluah hluah a. An hmuh fo thin ni mah se hmuh chakin an hawi ruai ruai hlawm a. Hmuh tur erawh a awm tlat lo. Val upa bawk chuan kan tlangval luai te thian ho khan an veng lam zu enkual teu khai. A lo tel lo chuan hun hman a kal kim thei lo vang e. An tih chuan luai te thian ho chu Thanghrima zawng tur chuan an chhuak nghal sang sang a. An daingul pasal tha pahnih, hetiang huna chawimawina nopui vawi duai lo lo dawng tawh, Zatawna leh Zahlira ten tlangval hote cho phur nan leh a tha lama inelna thinlung an put theih nan indah awlin tun tum chu val upa te hnenah tlangval rual zingah chawimawina nopui dawm pha tur thlang chhuak tura an tihna hian rah tha a chhuah ngei ang le. Rei tawk fang an zawn hnu chuan Thanghrima chu an pasaltha Zatawna te ral vawng lam ral lo lian tur lo dan tuma an khaw mipuite hriat hlau taka ni tlak hmaa ral dan kawn lama kal chhuak te fin tuma a thiante pathum nena pasaltha Zahlira te in atanga an chhuak tur zunang hramin an zawn chhan te an hrilh chuan Mi inngaitlawm leh tlangval zakzum Thanghrima chuan zahthlak a tiin phu lo a inti lutuk chuan chhan mai ngaihna pawh hre lovin a ding zum reng a. A thianpa Herliana chuan, Thianpa han kal tawh, a ropuiin ka lawmpui lutuk che. Phu pawh i phu ber e. Kawtchhuah kan lo nghak dawn che nia. Tia a nawr lui takah chuan hreh tak leh zak tak chung chuan Luai te chu a zui chho ve ta a. Chawngpa inchhunga nula tlangval lo thu ngir khup mai chuan kut beng thum hluah hluahin an lo lawm a. Thanghrima chu hawi ngaihna reng hre lo chuan Chawngpa lal inchhuat laiah chuan khur der der chungin a kun chalh a. Nula tlangval mahni neih that ber ber thuam inbel chunga thu kual put karah chuan a ram chhuah rammut ip te pui nen a infam tap mai si a le. Tam tak phei chuan a ngaihna an hre lo letling kher mai. An lal te tak ngial pawn a chhan an hriat lo laiin Vangpui Lalpa leh Zukbual Lalpa te erawhin an hre kiau thung a. Mi huaisen ngaisang lal pahnihte chuan chu tlangval chu chhuang takin an lo thlir thung. Lungsum pasaltha Zatawna te leh Chalkunga te ruahmanna in mipui chu sawi loh an lal chhungkua te tak ngial pawh he hun ropui tak hi Rilru kalh kim lo leh hrehawm takin an hmang ang tih an hlauh em avangin tumah hrilh duh lovin Vangpui leh Zukbual pasal tha te leh Lungsum pasal tha leh tlangval rin ngam zual te a ruk a inhrilh kualin ral vawng ral lo kal tur hi lo dan an tum a ni. Vangpui lal leh Zukbual lal te chauh hi an kam thawt a ni. Vangpui Lalpa Laltawnphunga mi huaisen leh tlawmngaite ngaisang em em tu chu Lungsum Lalpa Sekino tliang rula zu khat pam mai lek vu vu chung chuan a rawn chhuak nui vur vur a. Lungsum tlangval huaisen leh tlawmngai zah vanga khur der der chunga hnuai lam bih ran mai chu din chilin a thlek vung vung a. Chutah, Tlangval, ka chhuang hle mai che. I chakna, Thiamna leh finna te i lal leh khua leh tui tan hmang zel la. Mi chak lo zawk leh hmeithai pachhia te tan thlamuan awm leh belh tlak lo ni zel ang che. I phu ang ngeiin he nopui hi kei Vangpui Lalpa Laltawnphunga hian ka hlan a che. Tiin nopui chu Thanghrima chu a hlan a. Thanghrima chu lawm si, zak tak chung leh lungchhe tak si a rawn hawi chhuakin Laltawnphunga kuta chawimawina zuno chu khur dat dat chunga laiin an Lalpa Lalthanglura zu thlum tak leh hlu tak chu an lem khalh a. A petu Vangpui Lalpa chu enin, Lalpa ka lawm e, i mi duhsakna leh fuihna ang ngeia nun ka tum ang, an ti ve sap a. Nula tlangval chawng chen tura thu kual put te chuan kut beng leh haw haw chungin an lo lawmpui a. Lungsum Lalpa Lalthanglura lo ding chhuakin, Zanin atangin Thanghrima hi lungsum pasal tha nihna ka pe e. A chakna leh theihna zawng zawng khua leh tui tana hmang zel turin khua nun min hual him sak zel rawh se. An tih ve leh chuan kut an beng thum hluah hluah a. Thanghrima chuan Lal Tawnphunga an bek bawrh sap hnu chuan hmanhmawh taka Lalin chu chhuahsanin a thiante lo nghahna kawt chhuah lam chu a pan nghal vawk vawk a. Lal Tawnphunga chuan aw thian hrukin, Lungsum Lalpa leh upa, Val upa leh nula tlangval te u, kha kan pasal tha thar chuan in zingah hun a hmang ve thei dawn lo avangin in hriatthiamna a dil cheu a nih chu. Zanin hian in pasal tha thenkhat leh tlangval te, ka pasal tha leh zuk bual lam pasal tha thenkhat in zinga an awm ve hlawm lo avangin in rilruah zawhna a awm mai thei a. Vawiin lama kan pasal tha Zatawna te ramri fangin tumpang chal an hliam a ni awm a. Ram danga a kal bo mai hlauvin lungsum lal chhungkua te laka inthlahrung tak chungin sahnu bih zui turin ngam tlak zual te an insawm khawm a. Kha, kan tlangvala pawh kha a kal dawn a nih kha maw? Naktuk kan hunpui hmang hman chuan a rawn let leh mai ang. A awm te hian zanin am takin hun hmang ang aw. Ti au loh lovin a thutna a pan chut chut a. Thut muan ar khuan hun velah chuan lungsum khawral dan kawn hla zawk Tawitawmual Thang hmun pe vuk maiah chuan Lungsum pasaltha Zatawna te ho chu tan hmun tha remin an thu ngawi thap tawh a. An cheng rang leh lai fei te chulin ral vawng khaw ho lo chhuah chhohna tur kawng tum lam chu an thlir dauh dauh hlawm a. An tan hmun thlanna he ral dan kawn hi a fuh kher mai. Kawng tum te tak te chho tak a rual a kal theih miah lo niin kawng thlang lam chu awih chen chhe tak niin Kopang lam erawh lung bang sang tak a inkham chho zur thung. Lungsum, Vangpui leh Zukbual pasaltha te chu chu lung bang beh chhan chuan an intlar thap a. Silai, fei leh mau fei suih zum hmang bakah lunghrawl tak tak an inchhawp fur bawk. Ral 70 chuang hmachhawn turin an ni mi 20 chiah an ni. Mahse, ṭihna leh zamna chhe te mah an nei lo thung. Zama hnekin an lo lan hun nghak hlelin an za et et tawh zawk a ni. Chalkunga chuan a silai chu chul hauh hauhin, thal thlah hmasa ber tura ruat a ni ang ngeiin a silai mu chhuak hmasa ber chu a thlawna chhuah tir a tum lo chiang hle. A bul lungpuiah chuan a thlen in pa muzuk fei leh a mau fei suih zum ho chu a tung that a. Hman mai theih turin a ral chem hriam var mai pawh chu a ipte puiah chuan a ak lawr vauh bawk a. A chhungrila hriatna mak tak chuan hlauhawm a hnai tan tih rawn hriat tirin a lungphu chu a rawn phu rang et et a, a tiril a rawn mur ta seng seng mai le. Chu sahmul phah thla khawthiang tak leh thla ar kai den eng paw ho hnuaia khuanglum lal insei ruang leh langsar lur atang chuan Khuang leh seki khawng ri a rawn chhuak ta bung bung mai a. Chu thla eng leh khawthiang kuk mai hnuaiah chuan naupang ho pawh pawn tovin veng tin an suar tluan a. Saku ui lut ui lut e, pang aw inzial inzial ti ri vel chu a ri chuah chuah a. Lalin kawt hrang hrual ngul an phun a chhak lawk sa aih ni khua leh kut ni vang thla an hman apianga har mai an chhemna thinah chuan pavalai leh Kum chhir tam tawh deuh, lu a kel sam ṭo chin tawh ho chuan meipui chhepin titi phung leng sawi pahin meilum hnung puak a thuin an thum dur dur reng a. An bula chawngnuin a chhawp sak Lalpa char zu thlum eng kuk mai chu a belin an chhawp li lung mai bawk. Dawn a siak chhuakin an khiat khulh khulh hlawm a. Nuva lai deuh ho lah chuan an nulat laia chawngchen zan an hman thin dan te, thingfar zana an lungduh te nena an inpawm tuma an hlim thin dan te, dawn kirin mut chhuah chu sawi loh, pawn luh ka lerah chhuakin tlangban uai chungin tel ve chakin lal in lama Chawmkhuang beng rema nula tlangval zai su dup dup thawm chu ngaithla chungin an mit an len awl lo bawk a. Lalin chhung lam pawh lal chhuat pui mam tle hlurah chuan tlangval ten nula kap ka laka pawmin an thut kual put a. Mahni lung duh lai in pawm fuh te phei chu puan hnuai kut insual tir niap niapin inhaw lo takin an inkuah nghet salh salh thin a. Hetia thingfar zan tlangval te kap kalaka nula te an thut hi chawi an ti a, ngai an ti bawk thin. Far zu thlum tak leh chawng buh dengtute tana an sak sum deng zu chu belpuiah an hung li lung bawk a. Lu tikai nuam tawk leka inin far fim leh herh semu an chhit en hnuaiah Mengsi sap chunga nula ten an lawm pa te tang an han nawk nel nel mai te chu tlangval te tan chuan tawrh a va har dawn em. Lungsum chawm khuang beng thiam khuang luta chuan a khuang ben tur chu kuah runin a bula zuk bual nuthlawi hmeltha leh lam thiam Rualkhumi Mengsi sap chunga Haileng no khat lunga a pek far zu thlum fim kuk mai chu tlak pupin a khuang chu a beng tlir ta der der mai a. Chawn inrel e, chawn tin tlang inrel. Bel lian 30 chawn tin tlang inrel. Bel lian 30 chawn tin tlang relna. Ka pu run chhung a dai ngai lo ve. Tiin Lalpa sechal kiu ang maiin a aw tha pui mai chu a rawn chhuah fawn ta hlerh hlerh mai a. Chawngpa Lalthangvunga, Lungsum Lal Lalthanglura pa chu rawn ding chhuakin Chawngchen zai hla rawn hrilhin, Kan lal chhuatah pal ang intlar a, in lungduh buan ang in pawm emaw? a rawn ti hlarh hlarh a. Chutah nula tlangvalte chuan hla hmang bawk a rawn chhawnin, In chawng chin e, in par kan tlan e, in sianga ar ang kan ngam ta e, an lo ti thup thup a. Chutah le Vangpui pathlawi lam thiam Lal tawn phunga hruai Lal Bela chu rawn pen chhuak chat chatin a aw tliang ral mai chuan, Chhawl ang ka uai luah lovi ngaiin, nau ang ka ṭah min sel reng lo ula, Ka ngaihna che ka hril ngam lo ve, lam zawlah zaiah zaiin zu hril iang e. Tia hla rawn chham chhuak zatin Zawlbuk nuthlawi hmeltha leh lam thiam rual khumi chu mengdil do chunga rawn kai chhuakin chhuatpui rem mam laiah chuan va hui hmawng zar zawhin an lam hual ta nghalh nghalh mai a. Rual khumi lah lo duai bik lo. Lalbela chu han nuih sei pah chuan Ka lungdi nuam chen maw Thangvanah kai ila, Siarah ṭo ila, khua zaiin sel rawh se, tia zai hlerh hlerh chung chuan Lalbela hmaah chuan an mute thlifim dawng dir cher cher mai a. Chu zet chuan Lal leh upa te mit a va la hneh kher em. Leng hnawt ar a khuan thliai thliai lai chuan Chawngpa Runah chuan a ngaia te an inngai reng a, Ngai lova te kan va riang em ve maw? Rawn ti loh loh ri chu a rawn chhuak a. Chu ve leh val upa chuan, Har a so ve, inthlak ang aw, an ti loh loh a. Nula te chu ding sung sungin tlangval dang hmaah chuan an insawn sung sung a. Chutah khuangpu chuan, Nilen ka tum lo ve, tlaivar ka tum lo ve, tha dang an ka ka bia, nilen ka tum leh e, tlaivar ka tum leh e, tih hla chu an la zui zat a, tlaivar an cho ta salh salh kher mai. Hetia val tha leh la nuleng te damlai par tlana chawngchen zai nena an kur dup dup lai hian a saseh chin tak takah tawlh ngai lo leh hniak pawh phawi ve ngai lo Vang khaw chhan nana ral raih ngam chin tak tak te chu zan thiang reh ruih hnuaiah chuan an cheng rang leh lai fei chuhin lungsum ral dan kawn hla zawk tawitaw mualah chuan mahni inhre chang lo lekin khawtlang him nan hmelma lo kal tur te changin sahmul pha thla ar kai den zan thla eng no ruih hnuaiah chuan an hnuai kawng tum lam chu bih ran chungin an meng thip ram hlawm a. Leng hnar ar khuan hun velah chuan an thlang ruam. Kawr te thim deuh rup lam atang chuan inralrina dar tura an vau chher chingpir nu hram chu a rawn chhuak ta dut dut mai le. Tawnhriat ngah tawh leh khawkhat mihuai sen rual kalkhawm tih takah tiril han khur a, thinphu han ran pha an awm lo chiang kher mai. An pangkham vel han insiam remin An hriam hrei te chu en fel lehin an hnuai kawng tum lam hawi chuan an lek ta sang sang a. Tuibur hmuam dahawm velah chuan an hnuai kawng tum chhengchhia leh chho tak maiah chuan hriat ngai loh pasal tha hmahruai chu an rawn lang ta hlawl mai le. Hmelma ten an hual chhung an lut kim ta tihah chuan. Chingpirunu hram bawk chu a rawn chhuak leh ta dut dut a. Kut hmawr khur map lova chu pa awm bawr vel tin kawh ngartu lungsum daingul pasaltha zatawna silai chu a puak alh sen nghal zuai a. Chhunzawm zel tur a ni e.